Awle thlirtu leh ngaithlatu te in zava in chibai ka buk cheu a, hei tura video kan hmuh hi then chuan in kan lo hmu tawh mai thei. Lawngtlai nula Nipui a ni a, kum nga chhung tak meuh meuh keiin a kal thei tawh lo a ni. Tichuanin wheel chair ah te an nawr thin a, tiang hawl hianin a kal ngawr ngawr thei bawk niin an sawi a ni. Lawngtlai khua an ni a, Speaker Salima kan hre thup ang a. Ani hianin Lawngtlai lamah rawngbawlna te a nei mek a, chu chu a va chhim a ti hian a lo dam ta ringawt mai ni, lawmpui awm hle a ni. A va han lawm dawn teh reng em ka tia, ka lawmpui hle mai, ka thla la tu te pawh hi chap bawk a ni, lawm tlang hle a ni. Tichuan a karah hian news thu thar kan hriat theih ang ang dah khawm ve ila, tichuan a karah video kan dah zel dawn a ni aw. Sorkar tharah police sawmnga pakua suspend tawh. Suspend chhan tam ber chu duty laia zu ruih vang a ni a, duty laia zu in avanga suspend in a dawt a, discipline chhiat vang hrim hrim a suspend an awm nawk a, tang tih chhuah avanga suspend mi pali an awm, damdawi case avanga suspend an awm nual a, kuhva tawlh ruk a inhnamhnawih te pawh an awm, rukru avanga suspend pathum an awm a, roll call kaihhnawih ah roll call tan bo leh kal lo bakah ruih vang te an ni hlawm a ni. Tin, suspend zingah hian constable an tam fal hle a, naik panga awmin havildar pathum an awm a, head constable pakhat awmin ASI pathum an awm a, inspector pahnih an tel bawk. First Battalion MAP chu battalion zinga suspend tamna ber an ni a. Aizawl District Executive Force chu DEF zinga suspend tamna ber an ni. Lawngtlai DEF, Lunglei DEF leh Hnahthial DEF atangin suspend an awm lo bawk a ni. Sawi zui tur chu a tam a, amaherawh chu mite rilru te kan ti nang tih te a hlauhawm a, duh leh comment section lamah te kan sawi chhunzawm tlang turah ngai ang a. Awle, tunah chuan video in en chhunzawm dawn ila, hei thil pui tham deuh mai a nia, an thupui hi video kan en ang kan hre tho ang a, vawk beng inpuk sak chungchang a ni. Aw, video i ril a chiang mai. Vawi ni eng ngen kha. Ni 16. Ni 16 January 2021 ah hian Puichilin Sangpuian a vawk kha in sak nan a tal a. Chu chu a beng hi pu neih lawm an pu ka tum a ni. A vawk a vawk talh hun a rulh tur a nia. Pu thu tiam a nih loh chuan heng thil in rulh hi tha lova. Pu neih lawm a ka zawt a che. A beng hi i puk dawn a, i vawk talh hunah i rul ngei angem? Aw, rul ngei ngei ang. Aw, Puia Chitin Sangpuia kha i phal na liau liau a ni em? Umm, ni e. In nun a hau ang che ngem? A hau pawhin kan tuar tawh mai nia chumi hau pawhin. A, Pu Lawma ka zawn leh che. In nun engai tiang len lul i rawn hawn a rawh mah buai thlakin ti se engtinge i rawh tir ngam angem? E, rawh tir ngam ang, aw. Aw, an rawh tir, aw tikhan. A rulh hun tur kha kum khat aia rei nih chuan a pung dawn a. A beng lehlam maw? A beng lehlam pahnih. Aw kan chhinchhiah e. Min lo hre chang lova midang a lo lei tir anih chuan a sa dah that kan duh zat zat leh kan duh lai lai kan zu lah ang. I pawm em? Pawm e. Aw tunah hming a lo sign ang. A hriatpuitu te an awm dawn em? Tunah hming a lo sign ang. Pu Hranga hriatpuitu a rawn sign leh ang. Pu Zai Sanga Pu Sangpuia sign leh phawt ang. Aw Pu Sangpuia sign leh ang. Vawk beng in puk a nia. Hming sign zel a ngai. Aw Pu Hranga kha hriatpuitu a. Aw hriatpuitu. Hriatpuitu. Hming an han sign deuh thlap a tin a hriatpuitu te an han awm thlap bawk a a tha hle a ni. Ti ve chi a ni vawksa rawp deuh chang maw kan thenawm hnai deuh hlek a vawk talh te. Lo awm a nih chuan hetiang a tih ve mai chi hi ni a tha khawp mai aw tunah chuanin news lampang ngaihthlak ho na neih chhunzawm loh ila tichuanin video kan dah tel ve leh bawk dawn nia mahni lawkah driver in nau a chhar thu kan hre tawh a hei tun tumah hianin tiang lampang chu kan ngaithla ho leh lawk dawn a ni nizan dar 11 leh chanve vela thil thleng ni awm tak a ni a nizan dar 11 leh chanve khan Saitual District Hospital ambulance driver Rodin Nghetan Aizawl Civil Hospital a nau nei tura phurh thlak chu Tuirial Airfield peng bul an thlengin nau a chhar. Rodin ngheta hi Saitual dawr veng a cheng a ni a, nu pakhat nau nei turin Tualbung atangin nimin tlai khan District Hospital Saitual an pan a, District Hospital a nau nei tura ruahman ni mah se nau tui bawm a tui a tlem avangin leh nau te a no lutuk avangin enkawlna lamah damdawiin thuneitu ten hmunpui lama refer tha zawkin an hria a, nizan khan Saitual atangin Aizawl Civil Hospital a nau nei turin Rodin ngheta hian a phur thla a, Tuirial Airfield peng bul an thlenin nau hi a chhar ta a ni. Hetia chawpchilh taka nau chhar a nih hnu hian Aizawl Civil Hospital panpui nghal a ni a, doctor ten naute leh a nu hi an tha niin an sawi a, naute hi hmeichhia niin an fa pakhatna a ni nghe nghe bawk a ni. Lawmpui awm hle mai a naute nu pawh a him tha a, tin driver Pu Rodin ngheta i ti tha tak zet zet a, i fakawm hle a ni. Tin ambulance khalh tur tak. Pawh i niin ka hria a, i fak awm hle a ni tih kha he channel kal tang hian ka rawn sawi ve bawk a ni. Aw video tunah chuan i en leh phawt mai ang aw. Aw a ri hi a chian lutuk lo vangin ti hianin rawn react zui pah mai ta ila, lo sawi ve mai zawk ta ila thain ka hria. Hei vai ho Bairabi lama ramria vai ho in a chawlh buk an siam a nia, Mizo te pawhin an siam thin a, hetiang thut thawvenna tur te hi vai ho hian an lo tihchhiat sak a, tihian vai ho thutna an chawlhna hi Mizo te in an lo siam eng nge ni Mizo te hian an tih chhiat sak ve ngat a ni an ti tha khawp mai phiin darh vek ro a vai khan aw lehkha ti chin zawng kha tun tuma video ka rawn buatsaih theih ni mai se la subscribe leh like te share te min lo tih sak ve hram hram dawn nia.